naute bom chu kongpui lama aron lir thlata mai kongpuia chuan chak takin bike a rawn tlan bawka naute chu a su mai dawna gu chuan a chuan chu hmu in rang takin ava tlana naute bom chu nam sawnin bike chuan gu chuan a zawk chu a su thal ta tup mai damdawi in lama rawn langa hrengram leh hriawning hi chuan doctor hnenah chanchin chu zawtin doctor chuan a taksa lamah harsatna lian tham lutuk a awm lo hlawah amah erawh chu a lunglam hi chu kan kut ani ve lo ani a taksa chu a tha leh thuai anga a lunglam erawh a din hmun ka hre thei lo a lung enkawl tu doctor kha bia ula a tul chuan in transfer mai pawh a tha zawk ang tiin thu awm zia a lo hrila gu chuan a room ah chuan lutin gu chuan a pawh a chauh hmel em em a hriawning in hnenah chuan nang chu lo va hawla hrengram a awma hrengram an min awmpui rih mai dawn a lawm lo va hahdam rawh tiin hriawning i duh lo chung chung chu haw turin a nawr lui a hriawning in a hawhsan hnu chuan hrengram a chuan ka lo luh hma khan doctor pira ka call a chhang phei miah lo mai tiin a hrila gu chuan a chuan tunlai vel hian ka be thei ta ngai lova ka lungphudin hmun a dang lamin a rawn khawl tawh ngai lo bawka a clinic ah va kal mai ta che va hmu mai la tha ang a tiin a rawna hrengram chu doctor pira clinic ah a kal ta ngala doctor pira thawhpui nu lo awma hrengram chuan doctor pira an biak tlang theih lo thu leh amah hmu a duh thu chu sawin chu nu chu a hmel a dang lam ta ngala a ngawi ta renga hrengram chuan gu chuan a din hmun a that lo thu sawi le in tunah hian kan mamawh tak zet ani khawngah in a awmna min hrilh rawh a ti leh a doctor pira thawhpui nu chuan a pawi ka ti khawp mai doctor pira chu a boral tawh ani a ti ta a hrengram chuan tunah hian kan mamawh tak zet a sin engtin nge gu chuan a hi a awm anga engtin nge a hma hun hi ni zelang tiin a mang ang chu a thin ur dawn emaw tih mai tur ani hial zawka nurse chuan tih theih engmah ka nei lo ani keipawh pawih ka ti lawm doctor pira chuan a lung hi a mumal lo thut thut thin a ti a chu wangin dam rei tur chuan doctor piran nun dan tur nitina a tih tur a hrilh ang kha zawm sela chu chuan a nun a pot sei thei berang ani lo pawh in a lung le min hna a thawh tawp hun pawh a thleng thut thei bawk tiin a hrilh ta a hrengram chu lung ngai em em in a haw a atukah damdawi inah gu chuan a room a ava luh chuan hriawning in a lo awmpui mek a hrengram chu kawngka bulah chuan a ding renga gu chuan a chuan hriawning in hnenah chuan hrengram ah a lo let tawh thawva va hawla va hahdam rawh tiin hriawning i chu ngaih that takin a chhuak a hrengram chu ngawi rengin khum bulah chuan a ding renga gu chuan a chuan doctor pir chu i va hmu ta lo ami a lo ti a hrengram chuan chhan mai harsa a ti em awangin a ngawi renga gu chuan a chuan enge ni ta min hrilh ta che tiin a zawt nawn leh a hrengram chuan hreh tak chungin doctor pira chu a boral ta ni tiin a hrilh ta a gu chuan a chu a ngawi ta renga beidawng tih hriat takin a nui chuai rai a hrengram chuan rang takin chuan beidawng su aw kawng dang ala awm ang tiin a va hnem ngala mahse gu chuan a chuan pathian hian min fiam ani ang dam ka chak tawh miah lo lai khan ka nunna min zuah sak zela dam kala mamawh ngawih ngawih lain dam tura ka beiseina neih chhun min lak bo sak leh sia a ti ta sap sapa hrengram chuan beidawng su khatiang relru ka pu lo te kum sawm chung i lo bei hram hram tawh a chuti mai in beidawng su ala ti fan fan a hriawning i hma ah a mit hmuh ngeia boral san hi ka thil duh lo ber ani a tawrh dan tur ka ngaih tuah ngam lo chu wangin ka boral hma ngei hian kan in then a ngai leh ta tichuan ka chanchin a hriat hunah pawh a tuarna lutuk bik lovang a ti leh ta nghal bawk a
atu ka shioningi chu gu chuana ruma damdoi ina chuana ron luta ma se tu ma hmu turan om talo a hoi kwala engtik lain nge mo anlo chwa le engma soisi lawati ina shil hai zawk hle a gu chuana chu akol ta hala engtika nge damdoi ina tangini chwa a kanu te in ei tura siam sak chi a lo ei ho ta che ati a gu chuana chuan company om thu lo shila ka boy ri kada ti in ada ngal dai boka shioningi chu ashil hai le zwal man mo zetin company lam apana office a valu chuan gu chuan chu thinrim em in alo oma a staff te chu alo hau bora an thil ti fel lo le an ti kim lo te chu soin alo thin ur em maya shioningi po chuan biak mai angam talawa a om dan chu dang lam ati in staff te po chuan voina bo ruak chu adang lam hle mai azia dang lam khop mai ti in an lo soi sap poka an meeting lai te po chuan an project boy pui le tur thila chuan an mani chanpual theuh chu report pek tirin pakhat te in a coding zela hawa tul chuan a hau shep mai boka shioningi po chuan a enchina makati ema staff te po chu an chidui maya shioningi chuan thil diklo engemaw a omani a ring ngal hnya boka meeting zo a chuan gu chuan a office a chuan shioningi valutin na a tho lai mek chuan I tha tak mo ti in avazot fia tangata gu chuan a chuan ka thalom mimal thil chu nabana kan soidon nia alo ti ngal hmia boka office an ban hnu po chuan zanlama gu chuan a le shengdong chuan na an la thok zom renga shioningi chuan office po na alo ngak renga kongkhara chuan vadakin pui theina cheu ka nei yem avati a gu chuan a chuan neilo I ho thei ti in alo chang ngal me boka shengdong a zung tura ava chwa chuan shioningi chuan shengdong pui theina cheu ka neilo tak ami a ti in a zot fia ta a shengdong chuan bo si vo in chu amu te thalo riau mai chu wang chuan lo lut lo phutla tikhan lo omro ti in a shila shengdong a hne na chuan in ban huna thla ho turin pona kalo nga kang ilo shil don nia o ti in a shila gu chuan a chu message a thon boka pona thla tur che in kalo nga kang che ti in a shil boka shengdong a avalu le chuan gu chuan a chuan meeting lai khan I chunga kalo nun rong vea pon ni mai thei ka tong kam ti kha alo moi lo mai thei ania ka ring lu tuk che a he project a hian nangma kuta engkim ka ngat ania ti in a shil boka shengdong chuan boss shioning in pona a ngak che o thla ho tur che in alo ngak che a ti in a shil ta a chu vele gu chuan a chuan a phone chu en vatin theihngil ni om taka in chantirin ka thian te nen thil ei chhuak kan tuma ka theihngil dai mai nangpo lo wa ho to ro keipo ka lo wa chhuak ma cha nge ati ta ngala gu chuan a pona awa chhuak chuan shioning in pona thla tura alo ngak reng lai chu a hmu a thlir renga a thin lung chung rila chuan she omati ema ma se a hmu lo turin kongkhar phena chuan ana biru thlata chuti lai chuan kongkhar le lama tangin shengdong a chhuaka chu shioning in ava hmu chuan ava pana shengdong a chuan boss chu a thian te nen ti turan la nei awangin a chhuak to a ka hma a khan alo ho to a ti in a shilta a chutianga a shil laia shioning I beidong hmelte a shil hai hmelte she omati em hmelte chu a hmu chuan gu chuan a chu ana ema ma se anat na wangin kalsan a chul si a apo du talawa shioning I shil hai taka ama a ho nak a hmu te chuan she omati ema ma se ala biru chhun zom ta zel thowa gu chuan a in lama ron langa shioning I chuan message ron thona tui takin mula mengrei su ha da mangche ti in a ron shila gu chuan a chuan naktu zinga min ron shwaya ngai lawang ti in a shil ngal boka
chu vele alung chu a rawn na ngal em bawk a atuk zinga chuan guchuan a pawn chhuak chuan a office kal turin shawning chu a hmu leh ta shawning hnenah chuan min rawn hruai ngai lovang ka tih kha enga ti nge min rawn hruaia a han ti a shawning chuan enga ti nge ka hruai lovang che ka hna lawm tih in a chhanga an in hruai leh ta nge nge a chhunah chuan shawning chuan lunch ei tur a rawn ken saka ei tur ei thlar aw tih in a rawn pe a guchuan a chuan heng hi ka ei duh ka ti mi a tih in a thawh sana ngawi rengin a kal san ta dei a shawning chuan hrilh hai takin a thlir renga an client te hnena files pek tur a rawn ken chhuah te pawh chu shawning hna a ni a shawning chuan ka ti thei lawm tih in a lo pan vata mahse guchuan a chuan engtin mah chhang lovin jj kutah chuan amah nge in a hlan chhawng ngal mak bawk a jj pawh chuan ma ka ti a shawning hnenah chuan thil dik lo thleng a awm em ni tih sualin ei em ni tih in a va zawt hial nge nge a shawning chu guchuan a office a va lutin tih sual kan ei em ni enga ti nge heti hian hi awm thut a tih in a va zawt fiah a guchuan a chuan tih sual eng mai nei lo chhuak rawh tih in a lo chhanga shawning chu a mitah mit tui tling pama thinrim em em in dawhkana lehkhabu chu a nawr sawn sawk a thinrim zetin a chhuak a a thutna chuan in thup tak si mit tui tling pam chungin a thu a ban a lo hun chuan shawning chuan guchuan a office pawnah guchuan chu a nghak renga message va thonin chawchhun i ei tawh bawk si lova zanriah tal chu i ei ang chu a va ti a guchuan a chuan hun a nei loh thu rawn hrilin shawning chuan hun engemaw chen chu min be tha duh tawh bawk si lova tih in a han zawt a guchuan a chuan zanah kan sawi fel dawn nia tih in a rawn chhanga zan lamah guchuan a in lam a rawn lang a guchuan a chuan shawning chu a zirlai a lo zirpui molh a shawning chuan a zirlaiah pawh rilru pe hlei thei lovin guchuan a awm dan chu a hriat thiam loh thu leh engwanga chu tianga danglam ta thut nge anih te chu a zawt ta renga guchuan a chuan i zirlaiah hian rilru pe rawh architectural designer ni i duh awangin kan company a i rawn thawk a chu chauh chu ngai tuah rawh thil dang se thil dang ngai tuah tur kan ni lo i zir that duh dawn loh chuan va haw hmala va mu hahdam rawh a ti nghal hmel mai bawk a yani leh hrengram te rawn langin tv an lo en a tv ah chuan news ah supermoon thla in lei a hnaih lai ber hun chu a rawn thleng dawn ani tih a rawn buang a chumi hunah chuan hrengram chuan an pahnih bakah shawning leh guchuan a ti hruaiin an pali a thlir ho chu a rawt a yani pawh a phur hle a chuti lai chuan shawning leh guchuan a chuan an zawh te ice cream chu damdawi inah check up turin an kalpui a doctor chuan damdawi in a enkawl turin a lo admit ve bawk nen hming an sign lai chuan chu news chu tv ah an lo chhuah mek a shawning chuan hmufuhin chutiang thil chu thil thleng zen zen lo ani awangin mit ngeia en a chak ve thu chu sawin a thlir renga guchuan a chuan chutianga shawning hlim hmel a hmuh chuan a rilru in khatiang khan hlim reng rawh khatianga hlim reng kha i phu ni a ti sap a guchuan a rawn lang leh in a taksa la tha lai te chu amahmawh tu te hnena pek turin donate na tur lehkha ah hming a lo sign mek a chuti lai chuan shawning in rawn call in an zawh te chu doctor in lak chhuah ala phal loh thu a rawn hril a guchuan a chuan tawrh dan thiam ang che kan nuna thil thleng tur hi chu a thlen hun ala awm ngei dawn a chumi hunah chuan a pawm dan thiam chauh hi kan tih tur ani chu chu hre reng ang che tih in a rawn hril a shawning chuan engwanga chu tianga sawi ngawt nge anih chhan te zawtin chutiang thu chu sawi lo turin a lo hril a guchuan a chuan chutianga kan sawi duh lo ringawt chuan eng thil mah eng buaina bah a su kiang hlei nem tih an chhang let a
company lama meeting an nei a chuti lai chuan shawning chu eitur tam tak khain a rawn lut a dawhkanah chuan a thil lei ho chu a rawn chhawp hnuk mai a gu chuanah chuan tunge rawn lut rawh ti chiah a tiin a lo zawt nghal vata shawning chuan kan zavai daih tur eitur leitur in min tir ani lawm ni tiin a han chhang a gu chuanah chuan tun hun hi eitur ei hun ani in hriai em ni vakeng chhuak le rawh a lo ti a shawning chuan rang takin a keng chhuak ngal a meeting an zawh hnu chuan shawning chu gu chuan a room ah chuan lutin an awm dan chu soifel ngaiin a hreta a shawning chuan engemaw chen chu i awm dan a danglam khawp mai a min hlat dan nguti zonga min be tha duh lo bawk a tisual ka nei em ni hetianga awm lo hian tha takin min hrilh zawk la tiin a zawt fiah a gu chuanah chuan engtin mah chhang lo shawning vek chuan in theni duh ta ni in ka ngai mahse kan in then dawn ani chuan khatianga kalaka lemi chana wang khan ngaidam min dil rawh tha taka min enkawli in tiama i in tiamna kha tuna enge awm zia ni ta a ti le a gu chuanah chu a in dawm kun ngaia tih tur ka nga em ani ka phur rit lutuk ani ka tih palh tak zet tiin a chhanga shawning chuan a en renga phur rit inga ni tih chu ka hria lawm ngaidam min dil na kha hriat ka duh tak tak hlei nem in theni duh chan chauh ka hre du ani a ti le hrama gu chuanah chuan ka ina midang an awm ve hi ka duh lo mahni chauh a hun hman hi ka duh ani tiin a chhang le a shawning chuan kanun chu a hniam viau mai thei mihring ve tho ka ni hi i duh hun huna local ro iti a i duh lo huna local su iti mai mai tur em ni ka ni za awmna tlem te tal chu ka nei ve lawm min kaltir su aw i har satna chu kan ma chhawn dunang min then su yani le hrengranan super full moon en turin min sawma kan zawm ve dawn em ni tiin a sawm ta ngala gu chuanah pawh chu shawning chuan a en renga amit tui a tla ni tih a hre thiam nghal vek bawk a